Hmasain ka channel a ka lo hlawm a cheu. Tunai Miss Bunny leh Test Pachuau buaina hi Miss Bunny leh Test Pachuau buaina kal zelah hian story te IG lamah vawiin lamah hian IG a thil post te thlir awmna kan nei dawn a. Lo nei nasa khawp mai a story a hianin Miss buaina hetiang a content a hman hi chu ka duh lo viau nain content amah Test Pachuau ber ni awm tak a ni. Chuvangin tunah hianin lo thlir ho dawn nia. Video then a story thenkhat thlir ho na te kan nei dawn nia. Test pa chu IG a story a nih hi. Test pa chu ka dikna ka tlawm ve ngai lo a rawn ti tlat mai story hmasa berah chuan. Tah hian a bopui nu nu bawi hming hi a IG story rawn comment tu nu hian a rawn sawi tlat mai a, chhungkaw buai nei ril riau mai a tihianin an story hrang hrang hi lo clear ho ula hei ngaihdan chu comment lamah in lo sawi dawn nia keiin a han sawi zui ve viau tur kha ka nei lo a ni. Kum an story ka chhiar theih turin ka lo dang a, ngun tak an lo en mai dawn nia, lo chhiar mai dawn nia. A tawp berah chuanin tunah hian Tesi leh an pa hi a inthen ni awm tak a ni. Haw tawh dawn lo te hi a ti tlat mai a. Hei hi chu story ni lovin IG a rawn post a ni. Post hi lo hmu theuh theuh ka ring a, lo chhiar ve theuh dawn nia. Test pa chu IG post ah hian min vo reng a a ti a. Chiang e lo tawrh chu kan hre bik si lo a, chuvangin han rek vak dan tur pawh kan hre lo a ni. In ngaihdan kha comment lamah in lo sawi mai dawn nia. An buaina bul in tan lehna chu an reh deuh vang vang a, Miss Bunny te insawn chhuah dawn an video siam atang khanin buaina a awm thar leh a, chu video chu tawi te ang laiin an buaina rawn ti zo sang leh zual tu ti mai ang, mi vel khan en teh ang. Mahse. Chhuah dawn tak tak hma kha chuan ṭah kha chhuak lem lo a, nizan atang khan ka ṭah chhuak a, hei tunah pawh ka ṭah hi chhuak a, hlim deuhin kan luah lut ve a, mahse rilru hi a a nghet thei tawh rih lo a, kha vang khanin kan chhuah phawt kha a ngai a, keimahni hi kan chhuak phawt ang a, harsatna te buaina te hi chu awm ve thin a, heng te pawh ih a lo reh ve phawt hun te hi kan nghak phawt dawn a ni, sawi ve duh in a em? Chu chu khami kan reh chhan leh kan rilru te kha tlem kha ka rawn sawi ka rawn sawi ve duh a, ih kan video te pawh mahse comment lamah te khanin ah comment ih chhe deuh deuh te kha lo dah lo ula midang ah midang tana rilru hrehawm ang zawng comment ang te kha lo dah lo ula tian video chu mahse kan rawn siam chhunzawm leh char char dawn tho a ni. Vawiinah kan insawn ang a, khami kan insawn leh zel ang kan rawn capture vek ang chhan chu memories vek a nia kan luah tir a video te dah tel kha kan tum ang a, a ngaihawm ve em dawn a kan siam tirh lai te a a. Tichuan Zuala te nupa te test pachu te leh nupui te unau tuak thum hi he ka channel kal tlang hian inrem takin awm sela chhungkua ni hlim takin cheng ho sela tih hi ka duhsak pui ber a ni. Thlir tu zawng zawng te zavaiin tha vek ule.